Nizan lamah thenkhat kan meng rei khawp mai a, zing kan tho hma leh bawk si a, thenkhat chu in mut a chhuak mai thei a, marawh chu kan lo en a tu mah kha muthlu hmel pawh ka rawn hmu chuang lo va, a lawm hlein ka hria. Vawiin chu kan hun tawp ber ni a nia, tlema kan lo tight deuh hlek a nih pawn vawiin A ni tih kha a tawp deuh ni ni tih kha kan hria ang a, tin zing chaw kha kan ei tlai a, han bang ringawt pawh ni la tu vak mah hi kan ei peih lo mai thei a chhun kha erawh kan la puar viau mai thei a, chumi ni vang chuanin kan lunch pawh kha kan nghah ve deuh hlek kha a ngai hrim hrim a ni. Awle, tawngtaina kan nei anga tichuan kan hun te kan tan chho dawn nia, i lo tawngtai ang. Min hmangai min enkawltu kan pa duh tak van ropui ami, tun hi i hun a ni a, thlarau thianghlimin kan hnenah thu han sawi leh la, kei chhiahhlawh Lalpa i tling lo tak mai hi. Khawngaih takin i hmanruah nangin min hmang leh la, nung tak fiah tak sia ka sawi theih ka sawi theihna turin i chenchilh awmpuina Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Awle hei tun tumah kan rawn ding chhuak ve leh a, ka thinlungah Pathian thu sawi tur a lang zut zut mai a, tukin a testimony ah sawi lo ka sawi lo thei lo kan tiang deuh hlek khanin lai hian pamtu hi rawn awm ut ut ve mai a sawi hi ka chak a, eh ka tawngtai a Pathian hnenah pawh Lalpa sawi tura ka thinlung a awm hi ah sawi tir min duh anih chuanin sawina hun min pe rawh ka tia, ka dil miah lo kan hotute kha an ti hian min ruahman sak leh tawp mai a, ka lawm em em a ni tun tumah hianin tin. Hei laia helaia kan rawn tel hrim hrim a hi thu sawi miah lo pawh ni ila ka hlawk em em mai a, classroom lian puia ah thlarau thianghlim hian min zirtir ni ber hian ka hria a, kan rawngbawlna hun hmunah te kan chhuah hunah te tih dan tur kal dan tur kha a rilrua idea helaia kan zir bak pawh kha rawn lang zut zut bawk a, ka lawm tak zet a ni tih kha kan han sawi duh a ni. Awle tun tumah chuanin Thlarau Thianghlim leh harhtharna tih chungchang hi kan zir ho leh dawn a, rilru tawngtaina nen uluk taka ngaithla turin ka hnan insawm a ni. Hei hi kan hrianga tam zawk chuanin Pastor Mark Finley a ni a, zaipui kha a hmachhawn dawnin ka hria a, mahni tukin a mawni aw kan han en news kan en zauhah khanin, He khawngaihthlak khawp mai a tlu sual palh a, kan tawngtai pui te pawh a ngai khawp mai a. Ani hian in ti hian a sawi a, Aah tumkhat chu TV a a thusawi mi pakhatin a lo ngaithla fu a, tichuanin Pastor Mark Finley-a chu a va pan a. Pastor Mark Finley a va hmuh chuanin, Pastor, TV atangin i thusawi ka lo ngaithla thin a. I thusawi ka ngaihthlak lai chuan ka thinlungah thlarau thianghlim hian thu a rawn sawi a. Nangmah hi i kalna hmun apiang a zui tur chein min hrilh a ni, a ti a ni. Tah chuanin Mark Finley chuanin, Nupui i nei em? an ti a. Aw nei e, mahse la thlarau thianghlimin ka thinlungah thu a sawi a, ka nupui leh fa te pawh chu kalsan turin min ti a ni, a ti a. A ni leh hna i nei em? an ti leh a. Aw nei e, mahse la thlarau thianghlimin i rawngbawlna zui zel turin min tih avangin chung ka hna pawh chu kalsan turin min hrilh a ni, an ti leh a. Tah chuanin Pastor Mark Finley chuan a nih leh pawisa i nei em? a ti a. Aw nei e, mahsela Thlarau Thianghlimin i rawngbawlna tawiawm tura min tih avangin nangmah hmu tura ka rawn panna lam ah ka sum neih zawng zawng ka seng ral vek tawh a ni, a ti leh ta a. Tah chuanin Pastor Mark Finley chu ngawi vang vang a. Umm, tuna kan inkawm mek lai hian kei pawh ka thinlungah Thlarau Thianghlimin thu a rawn sawi a, nang hi bus station ah hruai che a, in in a thawn leh haw leh turin min hrilh a ni, a ti a nih chu. A ni chhang tawk khawp mai a, kan sawi tum taka chu Thlarau Thianghlim hnathawh hi eng nge? Aw, kan rilru a rawn lang apiang hi Thlarau Thianghlim hnathawh a ni em? Helai kan emotion a rawn thawk apiang hi Thlarau Thianghlim hnathawh a ni em? tih hi Kan hriat fiah leh zual a ngaiin ka hria a, tun tumah hianin i thlarau hnathawh chu kan chang nasa tawh khawp mai, thlarau thilin hnathawh kan chang a, a lawmawm tak zet ni. Mara chu kan chhuak dawn a, naktuk atangin hei kan chhuak dawn a, thlarau thiang hnathawh chu engtin nge kan nunah a lo thleng a ni tih kan hriat chhuanzawm zel ang tih te kha tun tumah hianin kan zir ho dawn a, tunge thlarau thianghlim chu? Engtin nge Thlarau Thianghlim chuan hna thawh? Engvain nge Thlarau Thianghlim chu pek a nih? tih chungchang hi zir ho kan tum dawn a ni. Pakhatnaah, tunge Thlarau Thianghlim chu? Mi tam tak chuanin Thlarau Thianghlim hi Pathian thil tih theihna power ang an ngai ni. Adventist mi hmasa te kha Hetiang ang ngaihdan rin dan hi an nei a. Thlarau Thiang Pa chu an awm an ring a, Fapa pawh a hranin a awm an ring a. Mahse Thlarau Thianghlim chungchang khan an buai ta a. Thlarau Thianghlim chu a hrana minung ni lovin power maw Pathian thil tih theihna angah khanin an ngai ta a. Chu chu an thuziak tam takah pawh hmuh tur a awm a. Chu chu internet lam atangin a la chhiar theih vek a. Chu chu tunlaiah kan thalai lehkha thiam tam tak ten an han chhiar khanin, E hei, tunlai Adventist te hianin kan mi hmasa te rin dan ang kha an tawmpui tawh lo va, chuvangin tunlai Adventist te hi kan kal sual a ni tih rin dan khan nei chho ta a nih chu. Hman deuh pawh khan he rin dan hi a rawn irh chhuak hluai mai, WhatsApp group hrang hrangah kha zirtirna kha a rawn hluar em em mai nih chu. Bible ah chuan ti hian kan hmu a, Mathai bung 28 chang sawm pakuanah khan, Chuti chuan kal ula, hnam tina mi zirtira te siam ula, Pa leh chhiar rual ang, Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula. Sawi hrang thlap mai ni. Tichuan. Lalpa zawlnei chuan inti hian a lo ziak bawk a, vanah khian minung pathum an awm a, a ti sawi chiang khawp mai tawh rawh. Heng mi pathum hming hian Isua ringtute chu baptisma an chan chan tir an ni, a ti a ni. Pa leh Fapa a hranga awm ang chiin Thlarau Thianghlim pawh chu a hrangin a awm a ni tih kha a chiang a ni. Efesi bung hnih chang sawm pariatnaah ama zaran Thlarau hmun khata Pa hnena luh theihna kan nei ve ve a ni. Chu. Fapa, Thlarau Thianghlim Pa a rawn sawi hrang vek a. Korinthon hnih bung 13 chang sawmpalina Lalpa Isua Krista khawngaihna te pakhat, Pathian hmangaihna te pahnih, Thlarau Thianghlim pawlna te pathum chu in za hnenah lo awm rawh se. A sawi hrang thlap thlap vek a nih chu. Pa a hrangin a awm a, Fapa a hrangin a awm a, Thlarau Thianghlim a hrangin a awm. Aw, nun hran an nei. Chu Thlarau Thianghlim nun hran nei a ni tih hriatthiam chu enge pawimawh viauna kan tih chuanin, Thlarau Thianghlim hi mi nung hrang a ni tih kan hriat chuanin, kan hman tur ni lovin aman min hmang zawk dawn a ni tih kha kan hrethiam dawn ta a nih chu. Hei, Pa kan hmang ngai lo tawh, Fapa pawh kan hmang ngai lo tawh, Isua Krista ka hmang a che kan ti ngai lo. A chhan chu minung hran a nih avangin amah khan min chen chil a ni tawh. Thlarau Thianghlim pawh chu minung hran a ni tih kan hriat thiam a pawimawh em em na chu hei power anga va hman mai tumna hi kan nei ang tih kha hlawm a nih chu. Kan tawngkam te kan lo chik kan lo chik thin a, khati ang lek lek te pawh kan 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 nei ve deuhin ka hre helai kan han din chhuah a ka lo chik thin khawp mai a. Thlarau Thianghlim hi kan hman tur a ni lo a, amah hian min hmang tur a ni a. Hei kan tawngtai te pawh hianin a hran pah a heta atanga au thla tur ni lohin maw kan hnenah hian a awm reng a. Kan tawngtai khanin kha Thlarau Thianghlim chenchilh thei tur khan kan thinlung hi a te telh telh ta a. Kan tawngtai nasat poh leh kan mihring mi zia kha a chin ralin a awm a, Thlarau intih khan min hmang nasa zual thei ta thin a nih chu. Chu chu tawngtai nasa pawimawhna chu ni ta nei chu. A hran pa khi ta mi au thla ni lovin maw kan hnen a awm reng a kha kan thinlung a lut turin kan thinlung a kha kan tawngtaina khan a ei te thin a ni ka kha kan hriat thiam a pawimawh hle a ni. Kha lampang kha chu kan kal thui viau lovang a. Tichuan, hei an pathum hianin thaw an thawk ho vek a, amaherawh chu thawk ho vek mahsela hei lansar hun lai bik hi nei ve ni chu. Hlunghlui kan tih hun lai te pa kan tih pa ten langsar deuh a, Isua Krista he khawvela rawn len lai khan Isua Krista khan langsar deuh a, an pathum khan thawk ho vek mahsela tichuan Isua vanah a lawn. dawn ta a. Johana bung 14 chang khat atanga chang thumna khanin ti hian a sawi ta a nih chu. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka lang che u, ka awmnaah nangni pawhin awm theih nan, a ti. Vana a lawn tur thu kha a zirtirte hnenah khan a hrilh ta a nih chu. Khatia a zirtirte hnena vana a lawn tur thu an hrilh chiah khan a zirtirte kha an khuar em em mai a, Isua tel lova hun hman kha an hreh lutuk a nih chu. An zuam mawlh lo a ni, hei camping te pawh kan chhuak dawn ta a, ah hei kan speaker, kan main speaker Doctor Muansanga te pawh tuipui ral lamah te an thlawk thla dawn a, khawhar thlak nghal a nih chu maw, khawhar thlak a Isua kum thum chhung an lo chenpui tawh ah vana an lawn tur kha an ngai ngam lo va, an hreh ngawih ngawih a ni. Chu an rilru chu Isua'n a hre ta a. Tihianin Johana bung 14 chang 18 naah khan, Fahrahin ka kalsan lovang cheu a, in hnenah ka lo kal leh ang, a ti ta a nih chu. Vanah kei lawn chho mah ila, fahrahin ka kalsan dawn lo che u, in hnenah ka lo kal leh ang a ti. Thlarau Thianghlim hmanga an hnena a chenchilh tur thu kha hrilh ta a nih chu. Kan camping hi chhuak mah ila, haw, Thlarau Thianghlimin min awmpui chhunzawm zel dawn a ni, Pathian chu fakin awm rawh se. Ti hianin a sawi ta a, Johana bung 60 chang sarihna, Nimahsela, thu dik tak ka hrilh a che u, ka kal in tan a tha e, ka kal loh chuan thlamuantu chu in hnenah a lo kal dawn si lo, ka kal erawh chuan in hnenah ka rawn tir ang a ti. Uluk takin hei hi ngaihtuah ang aw, helai thu hi engvai nge Lal Isua hian ka kal in tan a tha a tih kher a nih ang lai te hi an zingah khan la awm zel sela. A zirtir te kha te ho nen khan rawng la bawl ho zel sela a that dawn teh reng nen mahse Lal Isuin engati nge ka kal in tan a tha a tih kher nasa an niang Pu Bi. Le kha kan ngaihtuah tan kan han zawh zawk a ni kha kan rilru ah aw. Chhan tam tak a awm a, a chhan zinga pawimawh em em chu Isua he khawvela a awm lai kha chuan Bethany khua rawng a bawl laiin Nazareth ah a awm thei lo. Hrethiam em? Bethany a awm laiin Jerusalem ah a rualin a awm thei lo. Amar chu Thlarau Thianghlim a aiawh a rawn kal tur rawngbawlna kal tlang ve thung erawh chuan Khawi hmunah pawh Jerusalem-ah te, Galili bial khatiang ang hmun khaw khaw hrang hrangah khan a rualin Isua kha a mite hnenah khan a awm thei ta vek mai nih chu. Chu chu ni ka kalin tan a tha tihna chhan a che maw? Vawiinah pawh hian kan han chhuak chiang a hmun hrang hrangah kan kal darh sarang sang ang a. Thlarau Thianghlim rawngbawlna kal tlangin Isua chu khawi hmunah pawh kan hnenah a awm zel dawn a nih chu. A va han tha teh reng em tiraw? Keimah sava ka awm lai pawhin chu Thlarau Thianghlim kal tlang chuan Isua chu ka hnenah cheng thei dawn a. Chutiang chiah chuan Zema bawkah te, a Zokhawtharah te, Siaha lamah te a rual khan a awm vek thei a nih chu. A va ropui tak em chu chu. Chu thlarau thiang chu chu thlarau thianghlim rawngbawlna pawimawh Lal Isua'n a hriat maw ka kal i tan a tha a tihna chhan pakhat chu ni ta a nih chu. Tichuan thlarau thianghlim chuan engtin nge hna a thawh tih hi nimin lamah khanin Pu Duhte khan an sawi zuai zuai a, ka sawi chhunzawm hlek dawn a ni kha kha. Thlarau thianghlim chuan engtin nge hna a thawh? Pakhatna, thlarau thianghlim chuan thiam loh a chantir. Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah chuan in au vak vak anga, in tre vak vak anga, in rilru a rawn lang ang apiang in ti ang a ti miah lo va. Thlarau Thianghlim chuan thiam loh a chantir. Johana bung 60 chang riatna a ni chu a lo thlen chuan sual thuah te, fel thuah te, rorel thuah te khawvel an thiam loh a hriat tir ang a ti ta a nih chu. Thlarau Thianghlim hnathawh dana chu midang va hmuh ro lampang a ni lo a, hrethiam em? Midang va hmuh dik loh, va hmuh he lampang a ni lo va, keimahni lampang hlir kha min enfiah ta nei chu Thlarau Thianghlim chuan en chiang ta ila sual thu a tih te hi aw, misual kan nih zia kha min hriattir dawn a. Ni bawlhhlawh kan nih zia kha min hriat tir dawn a, mahni kha min rawn chhui chhuak ta zar zar mai nih chu. Midang tlin lohna i hmuh theih viau chuan thlarau thianghlimin a pawl lo che tih kha inhriat thiam a ngai nih chu. Chu chu hei midang tlin lohna hmuh hi awl lutuk a nih chu. Thil kan ti tam a, ka tih ang ang khanin midang tlin lohna kha hmuh a awl em em mai a. Hei kan dinhmun hi in ang lo a, kan zingah hian puitling tak tak te kan awm laiin then chu kal la zir tir te kan awm a. Kan hriat thiam theihna turin mawl mang thei ang berin sawi ta ila, inkhawm kan peih loh changin maw inkhawm loh chu a tha lo maw le rawn ti sa sa tu thlarau thianghlim chu ni dawn ta ni chu. Hei vawiin kan inhlan thar a, kan harh thar a, a lawmawm lutuk kan tawngtai mam mam mai kan mittui te pawh a kan hru seng lo a ni. Mara chu kan inhlanna tak tak hi. Nakum, tun ang hun thlipui tleh laiin tawngtai zan inkhawm a cyclone a tleh laiin a hriat ang an ti taila tawh tunah hi chuan hei a huho in kan la awm a kan la intui chhuah a kan la inhlim chhuah a marawh chu kan tla fal ching a hun an kal ang a thlarau thianghlim Kan nunah thu a sawi tak tak em tih kha rawn lang chho zel dawn anih chu. Sabbath ni ah te thil kan han lei leh dawn a tiraw? Lei chu tha lo. A rawn sawi sa sa tu kha Thlarau Thianghlim hnathawh chu ni zel ta anih chu. Fel thu ah a rawn ti ta bawk. Enge awmzia niang fel thu tih hi? Hei, fel in tih hi a haw awl khawp mai. Thil tha kan tih tam hianin fel kan in ti telh telh ve mai a. Kan han tawngtai a, kan tawngtai tam a, chawnghei tawngtaina te kan nei a, aah hun a kal a kal a tikhan hun a kal a kal a, kha khanin aah tha ve in tihna riau kha mihringah hian a rawn pe ve thei a. Tanpui ngai te kan han tanpui a. Mi rethei te kan han tanpui a, ti tha ve riau e inhriatna kha mihringah hian a lo awm sam em em mai ni chu. Marawh chu thlarau thianghlim chuanin chu chu felna a ni lo. Aw, felna tak tak chu Isua Krista ah zawk a ni tih kha min rawn hrilh ta a nih chu. Isua Krista zarah mi fel kan ni tih kha min rawn hriattir dawn ta a nih chu thlarau thianghlim dik tak chuanin. Hei ROB te kan ti thin a, ROB min chhiar tirtu Krista bawk hi zirlai min petu atan hianin a pawimawh ber tluan parh mai ni kan dam chhung zawng hian chatuan chatuan thlenga ka hla tur chu a ti a siamtu chuan maw hei bawk hi kan kal a kan kal a kan kal a kan thil tih a tam telh telh a kan thil tih a tam telh telh a kha khanin Mahnia tha ve riau a inhriatna kha rawn hring ve zel a, amaherawh chu Thlarau Thianghlim chuanin e felna tak tak chu Isua zawk kha a ni tih kha min rawn kawh hmuh hmuh ta zel mai ni chu. Chu chu kan hriat a pawimawh a, chutiang ni lova mihring thil tih chawisanna reng reng kha chu Thlarau dik lo a ni tih kha kan lo hriat nghal a ngai a. Kan tawngtai a Thlarau Thianghlim dik tak dil a, kan tawngtai chhunzawm zel kha a ngai dawn a ni. Rorel thu ah a ti bawk a, hei kan speaker hianin a thusawi hi sang khawp in ka hria, a sawiah chuanin Mi in an rilru in la tih an la tih nat thei theih cheu nih chuan in thlarau in awmpui lo cheu niang a ti a ni. A sang khawp mai a. E khatiang kha kan lo awm mai thei kan zingah pawh mi mi ina rilru a tih nat zawh loh kha kan awm mai thei ni. Marawh chu mi zawng zawng khan ni vek dawn lo a ni. Kan rilru a la na ngawi ngawi ang a, maw kan la tliak hnawp hnawp ang a. Thungrulh chakna ten kan khat ang a, haw, tih let ve chakna ten kan khat ang a, a chang chuan court-ah te kalpui chak rum rum te kha kan la nei dawn a ni. Amaherawhchu chutih lai chuan Thlarau Thianghlim chuan kan thinlungah thu a rawn sawi a, Phuba reng reng la suh keimahin ka la zawk ang tih kha Thlarau Thianghlim chuan kan thinlungah a rawn dah a. Haw, khang ang min tinatute kha Pathian rorelna kutah hlan theihna thinlung kha a awm a, ngaihdam theihna thinlung kha Thlarau Thianghlim chuan min rawn pe dawn ta a nih chu. Chu chu Thlarau Thianghlimin hna thawh chhunzawm zel dan chu ni ta a ni. A pawimawh hle mai tiraw. A pahnihna, Thlarau Thianghlim chu thlamuantu a ni. Johana bung 60 chang sarihna, Nimahsela thu dik tak ka hrilh a che u, ka kal in tan a tha e. Ka kal loh chuan thlamuantu chu in hnenah a lo kal dawn si lo, ka kal erawh chuan in hnenah ka rawn tir ang a ti. Helai thlamuantu a tih tak hi hei Parakletos a nia, hei tanpuitu tih te pawn a lehlin thei a. Ai, Parakletos chu para, kletos tih inkawp atanga rawn kal a nia, kletos tih chu ko, ko, kalio, ko, para, parallel tih atanga rawn kal a nia. A awmzia chu kal thiang, kal dun. Thlarau Thianghlim chu engtik lai pawha i kianga awm reng, kalpui rengtu che kha a ni dawn thin a nih chu. Matthai bung 28 chang 20 naah tin ngai teh u, kei kum khuain khawvel tawp thleng pawn in hnenah ka awm zel ang a ti ta. Chu Thlarau Thianghlim chu kan kianga awm reng a kha a ni ta a ni. Hei Greek culture ah hian Paraclete an tih hi an awm a, Greek culture ah hian chu chu ukil hna ang deuh hi a nia, misual kha sawipui a, tin chu mai bakah khanin misual thiam loh chang a kha chang tur kha tan inchhunga te silhfen te va pe a, Tin, ei tur te va pe a, ukil kan tih te ai hian Paraclete kan tih te hian misual kha an hnaih zawk a nih chu maw. Unaute u Thlarau Thianghlim hian nangmah chauha i awm laia i rilru hahna zawng zawng pawh kha a hriatpui vek che a ni. I mittui far khat pawh kha a hriatpui lo a tla pakhat mah awm lo. Thlarau Thianghlim chuan min hnaih lutuk maw helai kha a awm reng kan zingah. Hei hi hla phuahtu ropui em em mai nia Franklin Edward Grave kum 33 mi a niin nupui a nei an tia nupui ka neih kum chiah ania ke pawh kum 33 ka niin nupui ka nei a an senior ve tho a ni maw kum 33 chu Mahsela, fa an nei lo, fa an nei thei lo va, a vanduai em em mai a, a nupui meiah a kang hlum a. Tichuanin, chu mai chu ni lovin a chhungte nen tikhan an cheng ho va, kum sanga zariat sawmriatah a farnu upa berin a boral san a. Chumi hnu a kum kum leh a kum sanga 182 ah a farnu naupang zawkin a boral san ve leh a. Chutia a farnu te a chan mek lai chuanin kum sanga 186 ah a nu chu a boral ve leh ta a. A kum leh chiah kum sanga 187 ah a pa a boral ve leh a ni. Maw a tuar nasa khawp mai he pa hi. A farnu naupang ber nen chauh an khawsa ta a, mahsela thihna chuan duhtawk a la ngah chuang lo. Kum sanga zakua pakhata a farnu la dam awm chhun pawh chu a boral ve leh ta a. A khua hi har ngawih ngawih a, mal ngawih ngawih in a inhria a, depression nasa tak a nei a ni. Tah chuan Pathian hian min kalsan a ni ang. Pathianin min ngaihsak miah lo a nih hi a tia a vui nasa em em mai a. Mahsela chutia a indawm kun lai chuanin a tawngtai ta a, Pathianin a rawn pawl ta a, Thlarau Thianghlimin a rawn pawl ta a. He hla ropui em em mai hi rawn phuah chhuak ta anih chu. Lungngaihni leh lawmlaini ah hian Lal Isuan min ngaihsak ngaiin buaina ten min chim ka kawng a sei lua ka lo chau ta phurit tak nen aw min ngaihsak fo tih ka hria ka lungngaih hian Isua chu a ti na a. Ngui chang ni leh zan khua rei la awm hnuaiah min ngaihsak tih ka hria tih hla ropui lutuk mai chu a rawn phuah chhuak ta anih chu. Helai hi insa lawk teh ang, lungngaih ni leh lawm lai ni ah hian Lal Isuan min ngaihsak ngai em? Lungngaih ni leh lawm lai ni ah hian Lal Isuan min ngaihsak ngai em? Buaina ten min. Sei lua ka lo chau ta phur ri tak nen. Aw mi ngaihsa fo tih ka hria, ka lung Ngaina tina Ngui chang ni leh zan khua rei lo Awm hnuaia min ngaih sak tih ka hria Ka kawng a thim hlauhawmin min bawm. Ka kung a thim hlauhawmin min bawm, Lal Isuan min ngaihsak ngai em. Ni enga lo chuai zan thima lo hnai min vengin a lo hnai ngai em. Aw min ngaihsa fo tih ka hria ka lung ngaiin a tin a. Uichang ni leh zan khua rei lo awm hnuaia min ngaih sak tih ka hria. Thlemna dovin ka bei lo dawng. Thlemna dovin ka bei a lo dawng, Lal Isuan min ngaihsak ngai em. Lungngaiin ka chang Chhantuan awm lo zan khawtlai tluanin mittui nen aw min ngaihsak fo tih ka hria aw min ngaihsak fo tih ka hria ka lung Ngaiin a tin a. Ngui chang ni leh zan khua rei lo awm hnuaia min ngaih sak tih ka hria. Lei a lung duh ber ka then laiin lei a lung duh ber ka then lai Lal Isuan min ngaihsak ngai em? Min zawhna hi va tam thin em tiraw? Ngai em? Tuar rual lo lungchhia Thinlai min rawn hi a hria in a ngai nep vang em. Aw mi ngaihsa fo tih ka hria ka lung ngaina tina. Ngui chang ni leh zan khua rei lo awm hnuaia min ngaih sak tih. ka hria. Amen. Unaute u, zawhna tam tak kan nei a, Lal Isua hian min ngaihsak ta lo mawn le han tih chang te, rilru mang an la buai a, rum ngawih ngawih chang te kan nei ngah a ni. Mahsela, Vawiina ka sawi duh chu Lal Isua hian nang leh kei hi min ngaihsak a ni. Thlarau Thianghlim rawngbawlna kal tlangin mitin hnenah Isua hi a awm zel dawn a ni. A va thlamuan thlak tak em, Thlarau Thianghlim chu unaute min thlamuantu a ni. Leia lungduh ber kan then lai te pawhin zawhna Isua hian min ngaihsak em le? tih zawhna hi a rawn kal ve thin a ni. Amaherawhchu, kha hla phuahtu pawh khanin khatiang ang zawhna tam tak kha a nei a, a thunawnah chuan Lal Isua hian min ngaihsak tih ka chiang a ni a rawn ti chhuak a nih chu maw. Isua hian nang leh kei hi min ngaihsak. Leh pathumna Thlarau Thianghlim chuan min tinungin min ti harh thar thin. Ezekiel bung 37 chang 13 ah chuan tin in thlan te ka hawn a, in thlan ata ka chhuah tir cheu hunah chuan aw ka mite u Lalpa chu ka ni tih in hria ang. Tin nangmahni ah ka thlarau ka dah anga in nung anga in ram ngei ah ka dah ang che u. Tin kei Lalpa hian ka sawi tawh a ka ti ngei bawk a ni tih in hria ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni a ti a. Ezekiel bung 37 chang sawmah chute chuan thu mi pek ang chuan ka sawi a, thaw chu anmahni a lo lut a, an nung ta a, mahni ke theuhin an ding a, sipai rual ropui tak an lo ni ta. Ezekiel chu lu ruh hlir awmna hmunah hruai a ni a, a hmaah chuan ruh ro chu an awm tlim hmur mai. Chung ruh ro hnenah chuanin thlarau chu a han chen ta a, thlarau an mahni an luh chiah chuanin ri thawm ring tak mai hi a rawn chhuak a, ruh te chu a inzawm khawm ta a, an rawn ding chhuak a, sipai rual ropui takah an lo chang ta a nih chu hunaute u. Ruh ro mai mai pawh thlarau thianghlimin a luh khung a, sipai rual ropui takah an lo chang thei nih chuan nang leh kei hi thlarau thianghlim chuan min ti nungin min ti har zel har zel dawn Pathian chu fakin awm rawh se. Aw thlarau thianghlim chuan min ti nung dawn a nakinah kan chhuak ang a, aw ro chang te pawh kan nei thin ang, aw lungngaih chang te nat chang te pawh kan la nei zel dawn ni. Amaherawhchu thlarau thianghlim chuan min ti nungin min ti har thar zel dawn a ni. A va han ropui tak em tiraw? Hei hi Roberts-a, Evan Roberts an tih kha a ni a, kum sawm paruk mi chauh a nih laiin an rama thlarau ro lutuk kha ve a ni. A tawngtai ta ngat ngat mai, kum sarih chhunga tawngtai a ni an ti a nih chu. Kum sarih chhunga tawngtai a, a tawngtaina chu maw? Lalpa, kan pastor hi a ro lutuk a, kan elder saw a thlarau mi lo lutuk a siam thar teh a ti miah lo. Engtin nge tawngtai kan tih chuanin, Lalpa, keimah hi min ti harh thar la, min siam thar rawh tiin a tawngtai nih chu. Tawngtai ngat ngat mai tih chuan Pathianin harh tharna chu pe ta a nih chu. Hunautu, kan tawngtai hianin midang a kan vei, kan vei tur pawh a ni, kan vei ang, midang pawh kha kan vei ang. Amaherawh chu kan invei hmasak ber tur number one chu keimahni hi ni zar zar ang. Thlarau dik tak chuan mahni inveina ah min hruai lut zel dawn a ni chu. Ka bawlhhlawhna hi Lalpa nangin ching fel la, min thian fai la, min siam thar rawh tih hi Thlarau Thianghlimin a min tawngtai tir dan tur dik tak chu ni ta a ni chu. Aw, thlarau thianghlim in kan khat leh lutuk ang a, kan kohhranah te hian kan leng lo ang tih te hi hlawm a ni tawh. Kan kohhranah te hi kan leng lo ang a, pawl hran te hi din te hi kan tum ang tih te hi hlawm. Mahse lo naute thlarau thianghlim dik tak chuanin a hmasa berah mahni hi min invei tir zel ang a. Tichuan chutah chuanin thlarau thil hi min siam thar zel dawn a, kan khat thlarau a khat tih te hi ka sawi fiah thiam dan berah chuan thlarau thil hi a khat apiang hi an phai thin tih hi ka sawi thiah thiam dan a ni aw. A chhan chu helaiah peih chhuah tur kha a awm zel a, tiraw an phai zel a tikhan an phai zel an phai zel a inhmutling lo zel a, chutih laiin Isua khan lo ang tel tel thung an mahni ah khanin miten an han thlir a, amah hian Isua awm a ni tih kha an hre ta a, min hre ta a. Chu chu rawngbawlna pawimawh lutuk a ni ta a nih chu. Engatinge Adventist te hi kan rawngbawlna nun tak tak tawh. Legalism angin min hmu a, maw dana thiam chan tum thil tih chhuangah min hmu a. Kan kan ha te chu var a ni tam tak chu maw, mahsela kan ro tlat mai a. Kan thil tih kha kan sawi vawng lutuk avang khanin Isua hmel kha khan a hliah thin a nih chu. Kha Isua hmel hliahna zawng zawng helaia keimahnia tha kan thil tha tih zawng zawng kha Thlarau Thianghlim chuan he 10 days camp chhungah hian min kang fai vek rawh se. Unaute chu chu ni Thlarau Thianghlimin min hruai luh a tum zar zarna chu tichuanin kum sarih hnuah chuan a Thlarau Thianghlim a rawn thuam ta a, a thian mi 16 te hnena testimony chu share ta a nei zawng. Harh tharna khan kang kai ta a. Hnu rei lo te ah Wales ram pumpui a kang kai ta a, thla kaw chhung hlekin Wales ram ram te reuh te ah khan mi nuai khat chuangin pian thar nan chang ta a nei chu maw. Chu mai bakah chuan Europe kha a kang khai leh ta a, chu mai len lo missionary in tir chhuak ta chuai chuai mai a, he Wales ram harh tharna chuan Mizoram pawh chu rawn kang kai ta a, aw Kristian ram te pawh kan lo ni phah ta hial a ni tunah hian maw. He hartharna Mizoramah te pawh hartharna a rawn a rawn thleng ve zel a, chu hartharna hianin Adventist ah pawh nghawng a nei ve zel a, kha kha chu kan sawi tum a ni lo va, a tha zawkin nghawng a nei ve zel. America rama hartharna lo thleng pawh kha a suak han ti ringawt tur pawh ni chiah lo a nihna takah chuan kha hartharna khanin Adventist movement, Advent movement a kha hring chhuak ve tlat mai a nih chu. Mizoram hartharna kan tih te pawh khanin a tha zawkin nghawng kha a nei ve zel a nih chu Adventist zingah pawh. Chu ka sawi tum taka chu mi pakhat lek harh tharna khanin khawvel kha a dap chhuak tlat mai ni chu. Vawiinah hian mi engzat nge helai hmunah hian kan awm let rawh? I kohhranin tunah hian an thlir mek che a, i bial ten an thlir mek che a. Aw, Thlarau Thianghlim dik tak chuanin harh tharna chuti khan hmun dang dangah a kang kai zel dawn a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu, he harh tharna kan chana hi Kan testimony te hi kan share na hmun tur dik tak chu mahni kohhranah theuh khan a ni. Helai hmunah pawh hianin testimony sawi tur tam tak kan nei tukin zing te khaw ropui ka ti ka lo amen mawlh mawlh mai thlarau in hna thawk a ni. Marawh chu testimony sawi hman lo tam tak kan awm dawn a hun hi a theih lo ang. Marawh chu kan testimony kan share na tur chu Kan kohhran kan va kan va hawna tur theuhah khan a ni tih hi kan hriat a ngai a. Khatah khan Lalpan he hmuna in inuna thil a tih ropui kha puang la, in kohhran a harh tharna kha tikhanin a kang kai chhunzawm ve zel dawn a ni chu. Thlarau Thianghlim hnathawh hi a van ropui pakhat lek harh tharna pawh hianin hna ropui a va han thawk thei teh reng em tiraw? Kan Adventist mi hmasa te pawh kha an tawngtai nasa em em mai, an tawngtai nasa em em mai a, zan khua khua ten an tawngtai a, chumi zar zo tu te chu nang leh kei hi kan ni an harh tharna zarah. A palina Thlarau Thianghlim chuan min zirtir. Johana bung 14 chang 26 ah, Tin thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hminga a rawn tirh tur khan chu mi chuan engkim a zirtir ang cheu a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang cheu maw? Thlarau Thianghlim chuan min zirtir dawn a ni. Tun tumah hian hei rawngbawlna te pawh kan chak chhuak a. Mahse min zirtirtu tur chu Thlarau Thianghlim hian engkim min zirtir zel dawn a nih chu. Hei thu hi ka sawi thiam lo khawp mai a thinin a. Thusawi ka chak ve si a, siki phel pawh hlawh lovin rawngbawlin kan vak chhuak tawp mai a. Rawngbawltute ipte pui khaiah tikhan ka tang a, an bag te ka lo khai sak a. Rual lungah hianin ka thianpa Bible study pek pe pe mek chuan um study pe pe ve rawh le min tia study kan pe ve ta Pastor Zaite a lehkhabu ami Vantirhkoh pathum thu chah tih kha ka Bible study pek chu ni hei Pastor Biakchhawn te chuan sawisela darkar hniah pawh an khung leng lo mai thei mahse la kei chu minute nga ka zo vek a ni sawi tur hi ka hre thlawt lo a ni chu pawh chu a buh en in ania Ka hnar hi tihian ar bawm tiat hian ka hmuh ka thlan hi ar far zawih zawih mai in ka hria mai ni chu ka zak lutuk a ni. Tah chuanin ka thusawi zo chu thianpa chuan min comment a, a nang hi chu thusawi ve chi ni dawn lo a nih hi, i posi te hi dik lo hrim hrim ti ka posi te kha eng eng posi nge ka lo neih chu ka hre lo a ni. Mahse la ka tang ta nei chu thusawi ka zir a, a biakin ah ka inkhung a, a. Thu ka sawi te hian ka ti tlauh tlauh mai tum khat pawh chu Saitual biakinn ah hian thu sawi zir ka lo zir laiin nu pakhat pangpar khawi tur hi rawn lut thut mai a, kei lah te ka lo phar nasa mai se ti hian. Ka tun thleng ka ngaihtuah let bak ka la zak a nih chu. Bible study pe te khan an chhuak ve thuai mai a. Pastor notebook note kan copy a ti khan chhunah kan bai hat chhuak vek a, bai hat sa kha kan sawi ta zanah khanin bai hat sa sawi na nana chu hei kan sawi ngai te kan lo sawi nawn thin a. Eden tih te kha ka lo sawi ngun deuh hlek a ni maithei ka Bible study pek bak a an ninawm Eden Eden i ti reng mai khatiang ang kha kan nia amaherawh chu thinlung ang khan veina kha a awm ve tlat mai a haw kan ti tang tang a thlarau thianghlim chu min zirtir zel a ten days prayer camp ah pawh thusawi turin thlarau thianghlim chu min buatsaih ve ta a nih chu Pathian chu fakin awm rawh se hun au teu Thiam sa kan awm lo maw tumah hi Thlarau Thianghlim hman theih tura kan inpek phawt chuanin min zirtir zel dawn a ni. Thlarau Thianghlim chuan maw min zirtir zel dawn. Bible study pek dan te, thusawi dan te, a kohhrana helai kaihhruai dan te engkim mai kha Thlarau Thianghlim chuan min zirtir zel dawn. A va han thlamuan thlak tak em tiraw. Pangana Thlarau Thianghlim chuan thu takah min hruai lut, thu takah min hruai lut. Johana bung 15 chang 20 parukah, Tin Pa hnen ata thlamuantu in hnena ka tir tur Pa a chhuak thlarau dik tak chu a lo thlen hunah ani chuan ka thu a hriat tir ang che u. Johana bung 60 chang 13 naah, Nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thu tak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u a ti. Thlarau dik tak chuanin Pathian thutak ngainatna min hruai lut dawn. Bible ngainatna hian min hruai lut dawn a ni. Aw, ni kan hun tir lamah khan ka sawi tawh a, kan what kan Bible te hian last scene nei ve ta sela, engtiang engtik nge ni eng nge a lan ve thin ang aw, 2 years ago tih te hi ni mai lo maw ka ti ni tawh. Mahse la tunah chuan Thlarau Thianghlim min awmpui ta a, min awmpui ta a. Bible hi kan Bible hi kan belh chat tur a ni ngei ngei tur a ni maw? Thlarau Thianghlim chuan he Bible Pathian thutak ngainatna hian min hruai lut dawn a. Chutiang ang ni lo helai a sa hawk lampang a huau huau a hlim hlawp khatiang ang a nih kha chuan khatiang ang min ngainat tir tu chauh a nih chuanin kan thlarau chan a kha thlarau dik tak a ni lo tih kha kan lo infiah ngai a ni. Thlarau dik tak chuanin Pathian thu ngainatnaah min hruai lut ngei ngei dawn a. Tin, thutak zawng zawng a ropui ber chu Isua hi nia. Isua chanchin min ngainat tir dawn Thlarau Thianghlim chuanin, Aw, EPL tih vel te i la ngainat ber a nih chuanin Thlarau dik takin a chang lo tihna a ni. Futsal tih te, tukin a testimony ropui tak tak kan sawi, badminton te pawh kha hnawk a ni tiraw? Badminton te kha hnawk Thlarau Thianghlimin hna thawk a ni. Mahse unau chu kan ngainat ber hi kha lampang hlir kha a la nih chuan thlarau dik takin min la hruai lo tih kha kan inhriat a ngai a. Thlarau dik takin min hruai hunah chuanin a thu tak kha min ngainat tir ang a, Bible min kawm nel tir ang a, Isua chanchin kha kan ngaihthlak nuam tih ber kha a ni tawh dawn a nih chu. Chu chu nang leh kei hianin vawiinah hian kan chian ngei ngei a pawimawh a ni. A pangana Thlarau Thianghlim chuan min ti chak dawn a ni. Thlarau Thianghlim min ti chak dawn dawn hei a huho in kan awm a tunah hi chuanin tawngtai tur kan ti kan tawngtai a, a kan la chak fu a ni tiraw. Kan mal tlat chiah anga He Thlarau Thianghlim vawiina kan chan mek hian min ti chak zel dawn a ni. Tum khat chu rawngbawlna kan neihna hmun pakhatah hian chawlhni ah pawh inkhawm ngai miah lo an chhungkua kuahin Pathian pawh ngaihsak lo, Kohhran ngaihsak miah lo te khan rawn inkhawm ve reuh a. Tah chuanin anni chuanin Pathian pan ve kan duh an rawn ti ta a nih chu. An sual kha chi hrang hrang mai kha Pathian hian an puang a tikhan a mimal te pawhin tikhan an puang a. Tah chuanin Isua ngaihdamna chungchang hi ka hrilh a. Isua'n i ni ang ang khan a ngaidam che u nia tih kha vawi thum an mitah tak en hian ka hrilh a nih chu. Chutah Thlarau Thianghlim in an thinlungah thu a rawn sawi a. Nu ber chu rawn tap chhuak ta hawm hawm mai a, a fate pahnih kha lai khan an awm. Mama, Mami, tun atang chuanin i nu hi nu thar ka ni a, a pa kha, an pa kha va kuah leh pa a, tun atang chuanin i nupui thar ka ni tih a pasalin an nu chu kuah ve leh. Kei pawh tun atang chuanin pasal thar ka ni. Ngaihdam an indil tawn a, an tap a nih chu. Pathian hnena inhlan a nih chu. Tah chuan kan haw ta. Nikum engtin nge Thenzawl AYC kan neih khan an rawn kal ve ta a nih chu kum kaw hnuah khan kan inhmu a. Enge ila tha zel em kan ti dek dek a zawt thui ngam lo a ni. An tluk leh kha ka hlau. An lo ka tlu a ka tlu a ka kohhran pawh ka bel tawh lo an tih kha ka hlau a nih chu. Mahsela Pathianin min awmpui min chenchilh zel a, kumin chu hei ka tlin loh teh reng nen kan kohhranah First Elder-ah min thlang ta tih a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim chuanin a ti chak ta zel a nih chu. A sawi mawi lo ni lo sela hei Pu Dadinga te pawh hei tawh he lai camping kan neih chu Champhai kan camping neih chu tir khan nam ther ther hian a rawn lut a ni a nam ther ther Dadinga te hi maw kan thusawi pawh kha hre mumal pawn ka ring lo a ni tikhan mahse thlarau thianghlim ti chak zel chak zel a camping ah te lut chho zel a tikhan in siam tha chho zel tunah chuan kan lei preacher thawh hlawk ber te zing ami lo ni ta a ni chu Pathian chu fakin awm rawh se lo to thlarau thianghlim hianin min ti chak zel dawn aw min ti chak zel dawn a nih chu. Parukna ah Thlarau Thianghlim chuan Isua chanchin min hriattir dawn. A va tha em tawh rawh, Thlarau Thianghlim chuan Isua chanchin a ni min hriattir dawn ni. Johana bung 60 chang 14 ah ani chuan kei mi chawi mawi ang a ti. Thlarau Thianghlim kan channa hi Mahni changsang ta bera inhriatna a ni lova, Thlarau Thianghlim dik takah chuan haw Isua kha chawi sang zel dawn a ni. He nunah hian maw Isua kha chawi mawi zel dawn a nih chu. Hei nichina ka sawi tak ang khanin kan han camping kan camping kan neih te tawngtaina te kan neih nasat hianin ah kan thil tih kha A chawi vawng awl em em thin a, Setana hi chak si a. Lalpa zawlnei chuanin ti hian a sawi a, Khawvel sakhuanaah hianin kan chhiar rual thei ang a tawh, intihharna ni pa fawmin aw chhiar teh ang aw. One, two, three, Khawvel sakhuanaah hian tih thianghlimna chungchanga ngaihdan dik lo leh hlauhawm tak a awm. Kawng tam takah tih thianghlimna nun nei nia inchhalte hian a tak takah chuan an nei lo a ni. An thianghlimna chu tawngka a innghat a ni. Kristian nungchang famkimna zawng tak tak tute chuan sual nei tawh lo anga ngaihdan hi an nei ngai lo vang. Krista chen theih tura an ngaihtuahna thununa a zahawmna chu an hnaih zual poh leh a nungchang thianghlimna chu an hmu chiang ang a, an nungchang bawlhhlawhna chu an hmu chiang thung ang. A va han tha teh reng em tiraw? Thlarau Thianghlim dik tak kan chang a nih chuan sual nei tawh loa inhriatna hi a awm ngai lo vang ti. Hei sual hei sinless perfection kan tih sual tel miah lo kan ni dawn a ni tih Ngaihdan zirtirna Adventist chhungah pawhin a awm leh zauh thin a, sual tel miah lo tak tak ang hi engtikah mah ti mai teng khatiang stage kha a level kha kan han thleng pha dawn kan han thleng tak tak dawn lo. Sual tel lo tia kan in sual sual ka nei lo han han tih chang te chu rei lo te te chu awm ve mai thei a, mara chu Mihring maw tlu tawh, tlu tawh kan nih miau avangin kan ngaihtuahna kha sual lamah khan a lo kal leh thin a. Hei last day generation theology te kan an tia. Ah, ka nungchang hi a fel famkim tak tak hunah Isua lo kal ang. Khatiang ang englo deuh hlek kha, khatiang ang theology deuh hlek kha a a awm a ni. Chu chu hei kha kha mainstream Adventist kan tih Adventist zirtirna zingul tak tak a ni lo tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai a. Thlarau Thianghlim dik tak a rawn thlen chuan sual nei tawh lo anga ngaihdan hi tuman an nei ngai lo vang a ti Lalpa zawh nei chuan maw. Thlarau Thianghlim a rawn thlen chuan helaiah kan bawlhhlawhna kha a rawn lang zut zut dawn a. Tin, hei hun tawp a ni a. Thlarau Thianghlim kan chang a nih chuan Isua zel kha min kawhhmuh dawn a nih chu maw? Isua zel kha min kawhhmuh dawn a ni. Chutah chuanin Isua kan min kawhhmuh na ah chuanin thlamuanna dik tak a awm ta a nih chu. Hahdamna tak tak a awm ta a nih chu. Hei en ta ila. I inchhiar rual leh lawk teh ang aw. Rinna nen nitin nung ang che u. Buaina hun lo thleng tur atan in rilru seng buai vak vak suh u. Fiahna hnuhnung berah ka ding tlang thei lo mai ang a tiin in ngaihtuah buai bawk suh u. Tun hun atan nangmah leh nangmah inhneh la. Tun hunah tawngtaina nun nei la. Tun hun atan inbeihna tha chu bei la, tun hunah khan Pathianin mal a sawm che a ni tih ring rawh. Thimna leh rinhlelhna i hneh zel a nih chuan Pathian danin i awm tihna, Pathian duh danin i awm tihna a ni a. Tichuan nangmah hual veltute tan pawh malsawmna i ni bawk ang. A va han tha teh reng em tiraw? Vawiinah hianin buaina hun te kan sawi a, Sunday law te kan sawi a, ka ding tlang lo mai ang a tia buai, la buai ru maw? La mang ang ru, a chang a thlamuang, chang a thlamuang leh lo kha kan awm mai thei a ni kan zingah pawh hian. Mahni a laia kan chawi nan chu pakhat a hming sawi lo tel a chang chuan ka thla muang a, chang chuan a muang leh lo va a ti a ni maw? Khatiang kha mihring awm dan phung chu a ni a. Mahse la Lalpa zawlei chuanin khatiang angah khanin buaina hunah khanin ka ding tlang thei ang nge thei lo ang tiin in rilru seng buai vak vak su. Fiahna hnuhnung hun hnuhnung berah ka ding tlang thei lo mai anga tiin in ngaihtuah buai reng reng su. Tun hun atan nangmah leh nangmah kha inhneh la. Haw. Tun hunah hian tawngtaina nun nei la, Isua ring la, Isua i lal leh chhandamtu ah pawm la, chu Isua nen chuan eng anga hun khirh leh harsa pawh chu i pal tlang ngei ngei dawn a nih chu. Chu chu ni. Vawiina kan camping pawh hian a kawhhmuh tum min kawhhmuh tum ber kan goal ber chu maw Thlarau Thianghlim ruah hnu nung te pawh hi vawiinah hianin Isua nen ka ka nitin nun ka chhawm nun that chhoh zel a ka chhawm nun that chhoh zel leh chuan Thlarau Thianghlim ruah hnu nung hi ka dawng ngei ngei dawn a ni aw Lal Isua nen zel a ni. Hi a khaikhawmna chu hei hi chiang tak kan hriat chutah chuan thlamuanna leh hahdamna hahchawlhna a awm tih hi kan hriat a pawimawh a chutiang a nih loh chuan kan ti vak vak anga beidawnna ruamah kan lut anga kan duh ang kan duh khawp a ka tawng lo ka tawng lo ka tawng lo hahthlak lutuk khan hun kan hmang chho ang tih hi ka hlau a ni. Ka ngaihsan em em hei Pastor PL Thlenga hi Cross champion puitu ka ti tawp mai a, a rawngbawlna te ka kal ve thin a Mizoramah khan ka thinlung hi khawih thei em em a ni. Revival pawh hi min tuitirtu pakhat a ni a. Thlarau in a hmang em em mai a, mi tam tak Isua ke bulah a hruai a ni. Mahsela, a famkim bik miah lo a ni. Taraw, a hrechiangtu chu a thinchhia an ti. A thinchhia an ti a ni chu aw. Thinchhia an ti a, thinchhe tak tak nge chu ka hre lo, thinchhia an ti a ni. Marawh chu Isua zunah uai tlat mai a mah kha maw. Isua kha thlir tlat mai a. Isua an kha a tum tlat mai a. An vui ni kha ka lo en ta a ni. Tah hian a nupui pi rualin a sawi hi ropui ka ti lutuk a, ka ka pasal hi Isua a hmangaih em em mai a, a nunah hianin Isua ka hmu ni a ti. Aw mithi. An thinchhe duh a, an huat duh te chhe duh an tih khan min hrilh a, mahse vui khat mah a thinrim hmel te, a lungawi lo hmel te chu ka hmu ngai lo reng reng a. Mi tam tak chuan a thusawi hi in hre fo tawh thin in ka ring a, hmangaih Johan a chanchin kha Johan a kha khawpui ri fa a ni thin kha, a nun tawp lamah chuan Isua hnaia awm tlat avangin hmangaih Johan a lo ni. A va ropui tak em ka ro. A nungchang kha a famkim bik lo. Mahsela Thlarau Thianghlim chuanin a nunah hna thawk a, Isua a thlir tir a, mi thinchhia ni mahsela a hun tawpah chuanin a lo zaidam ta em em a, a nupui pawn a thlan lungah hmangaih Pastor Pial Thlenga tih ka ziak dawn a ni a ti ta hial a nih chu. Unaute u, vawiinah hian kan nungchang hi a la famkim lo a, thinchhiatna te, aw, tihtohna te, mi huatna te kan la nei dawn. Amaherawhchu chu Thlarau Thianghlim kan thinlungah a cheng chho zel ang a, Isua chu a rawn chawi sang zel ang a, Isua min thlir tir ang a, mi thinchhia kha mi zaidam kan lo ni ang a, mi haw thin khan ngaihdamna thinlung kan min rawn neih tir ang a. Kan nungchang kha Thlarau Thianghlim chuanin a rawn thlak dawn ta a nih chu. Isua kha chawi sang zel dawn a nih chu. Unaute u, Venah hian chu Thlarau Thianghlim chu nasa zawk chan leh zual leh zel kan duh em? John a bung 15 chang 27 khan nangni pawhin in hriattir bawk ang a ti. Awi, chu thinlunga thlarau tlimin hna thawh chu midang te hnen in hriattir zel ang. Chu Isua Krista kraws chanchin chu midang hnenah in puang chhuak zel ang a ti. Aw, he kan kem hianin Adventist hmel hmang hi han thlak danglam sel a. Miten thil tha tih a chhandam tum nia min hmuhna hi khaw chhuang ber kohhran kan ni tih hi he game hianin min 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 neih tir sela, min nih tir sela ka va ti teh reng em. Unaute u. Chu chu chutah chuan thil tih theihna tak tak a awm a, keimahni nun a ei te a, midang nun pawh chu chuanin a siam tha zel dawn a ni. A thih dawn darkar ah Pastor Thlenga Thlarau Thianghlimin a sual a hriat chhuah tir a, a puang zel a, a puang zel a. Mahsela Kristan a ngaidam a ni tih kha chiang takin a inhria a. Engmah a tawng thei tawh lova, a ei thei tawh bawk hek lova damdawi inah thi nghak a awm lai khan a hnuk chah nghak a awm lai khan hla an ngaihthlak tir kha. Khi vanah khian kei ang tling lo rual Isua kengah kan leng ang a. A hlu zual dawn kei ang tling lo tan khawngaihna avanga thisen luang chatuanin kan fak ning lawng chhandamtu hmangaihna ropui tih hla ngaithla chung hian a hnuk chu a chat ta a ni. Nautu vanrama leng tur te hi vanrama awm tur te hi Krista khawngaihna avanga tlan te mi tling lo rual maw lai sual nih inhre reng Kristana ngaihdam te Vanah khian kan awm ho dawn a nih chu. Kan rinna te hi a Pathian thiam chantirna khawp rinna te pawh hi kan nei lo dik tak chuan maw. Pathian chantirna han hlawh chhuah khawp rinna te pawh hi kan nei thei lo. Abrahama kha a rinna kha a sang a nia. A fapa Isaka kha halral thil hla hlan turin Pathianin a ti a. A hlan a ni. A rinna kha va sang em? Mahsela kha a rinna kha engtia kan Bible chuan a tih? Abrahama rinna chu a felna a ruat a ni. A ti aw. A rinna kha a felna ah pawmsak hram a ni tho a nih chu. Rinna hei kan rinna neih san ve vet te pawh Pathianin a tling lo chung kha min lo pawmsak tho a nih chu maw hian. Chuvangin Krista zarah thiam chang kan ni a, mitling kan ni tih hi tun tumah hian kan hre thar leh dawn nia.